channel lo clear tu te invai in chibai ka buk le ve ka cheu tun chum gan video a chuan hei summer drinks juice Awlsam te a siam dan ka lo tilang dona ama sabera chuanin masala kan siam photanga hei jeera thir fian te khat le saunf thir fian te khat chuanin black pepper kha thing hmarcha kha musom vel ka tela chuanin long pahni le elaichi pathum vel ka tela chu ti hianin gasima hianin tlemin kan kang mui dewanga kan kang ram deuh dawn ani masala hi a udu ema wangin kan chok renga nga chuanin tianga te ma kan lo kan ram deuh nu khanin kan da dayanga adai huna chau masala hi hair dip tur ani chuan hei alo dai deuh to a plate a kala chhuaka chuanin grinder a kan da anga kan hair don ani chuanin hei ta hian chi ui kan ti ang te thir fian te khat chaat masala thir fian te khat ka tel boka chuanin chi pa ngai ka tel boka kan nei chuanin so thing dip so thing powder ginger powder kha kan du chuan kan tel thei boka chuanin chini hi kan du thlum tok tur kan telanga hei varak fian kan ti ang chi ka tiang ang thir fian ni kha khatela chuanin dip tewin kan heranga hei ti hian powder angin dip tewin ka lo her ta a hei hi kan man bang po kan da tha theya tikhanin kan mamo huna khanin Awlsam takin kan siam le mei to don ani chuan ta hian hei kan nawa hianin ice cube te ka da a kan du zat zat tel theya lemon te kan telanga kan du chuan lemon po kho kan sor dewanga chuti po chuan kan tel theya ti hian hei lemon hi a slice hi ka tel ka da a chuan ti hian adang abung zonga ka zai hi atui ka sora lemon hi la sen deuh leka tui sor har khop maya mizorama di chuan lemon te kan nei tha a tikhanin lemon kha kan sor chawng a chumi zo a kan juice siam na tura a powder kan siam kha vai ho chuan sikanji an tia an ngai sang em a Khawlum lai hianin mi te avong dai an tia pumsa ti ang chi te ka avong dai an tia sikanji powder kha kan tela chuan hei Sprite te kan du chuan kan mang theya ani lo pon soda an tia engtin nge khang ang te pawh kan mang theya chuanin ani lo chuan tui pa ngai tui vot te pawh aman theya hei tian pakhata hian tui ka leya adanga hian Sprite te ka leya khan kan ti kwal vel ani tikhan uluk dewin kan chokanga kan juice kha kan chopol tha anga chuanin tian a in thei ani mai Awlsam em a kan taksa tan a hrisela taksa avong daya Awlsam te in man to lo tak mai juice kan nei ani chuanin hei kan siam bang kha ti hianin adip hi ala oma hei hi kan chin tha anga ani lo pon bur phuya ti kan da anga ti hian kan du hun a man turin sikanji premix kha kan nei ani ka ti zong kha ni atun tuma tan chuan
tumatalin in lo changkai pui le nge ka be se.